Awle thlitute hmasain ka lo lawm leh vek cheu a, tu tumah chuan vawiin lama thil thleng rapthlak tak Aizawl khawchhunga thleng kha hei chachin thar a rawn nei lai hi kan thlir chiang leh dawn a ni. Tuna kan hmuh lai hi Pi V Lalhmingthangi kha a ni a, vawiin Sunday Pathiannia vanduai thlak taka chhiatna rapthlak tak tawk kha a ni a, kan leinat tak zet a, a bikin a fanaute, a bikin a chhungkua a pasalte Khang zawng zawng kha Pathianin thlamuan a inawmpui se tih kha ka rawn duhpui hmasa a ni. Chuan news hi kan chhiar zui nghal ang a. Hei hi nichin mai a rawn dah kha a ni a. Mizoram Police te chuan V Lalhmingthangi thattu a puh Irene Lalawmzuali kum 34, Wave of Lalungmuana Ramthar North chu an man a rawn ti kulh a ni. Hei hi a lawmawm hle bawk. Chuan Aizawl March ni 70, Mizoram Police te chuan V Lalhmingthangi thattu a puh Irene Lalawmzuali kum 34, Pu Lallungmuana nupui Ramthar North chu an man a rawn ti nawlh leh a, hei hi kan chhiar chhunzawm phawt ang a, Tualthana thlen chungchangah hian vawiin tlai Darli kha SP Aizawl Conference Hall-ah chanchinbu mite kawmin Home Minister K Sapdanga chuan thil awm dan a sawi fiah a. Home Minister sawi danin V Lalhmingthangi Pu Zothanmawia nupui hi Tuikual South hi New Market-a dawr VLH Variety Store-ah tukin zing khan thi a hmuh a ni a. Report dawn a nih veleh Police te leh Forensic te kal nghalin tualthattu ni ngei a rinhlelh. Irene Lalawmzuali chu Zema bawk din thar venga a thiannu in atangin an man tih a sawi a rawn ti riap a ni. Hei kan chhiar zel phawt anga an mi rinhlelh kut atang hian tualthahna atana hman ni ngei a lang chem te leh tualthahna thil ni ngei a lang engemaw zat man tel a nih tih an sawi a. He tual thihna chungchangah hian Aizawl PS ah thubuai ziah luh a nih tih sawiin chhui zui zel a nih tih a sawi bawk a rawn ti a. A hnuaiah hian Home Minister K Sapdanga chuan hun reilote chhunga Police te hnathawh chu fakawm a tih thu sawiin thil awm dan erawh vanduai thlak a tih thu a sawi bawk. Tual thattu a puh Irene Lelawmzuali hi mi bungrua la a dawr danga pe chhawng leh thin a ni a rawn ti bawk a ni. Pawhnise Enge an inkarah hian eng buaina nge lo awm a, tiang ang thil ti duh khawp tur hian eng ang thil chiang hi an inkarah hian lo inphum rawh hi kan va hriatpui lem lo a. Amaherawh chu he thil thleng hi a rapthlak hle mai a, rei lo te chungin Mizoram pum bakah Mizoram pawn maw ram danga Mizo awm te pawh a thawng dat a ni. PVNL Hmingthangi hi an sawi dan chuan mi fel a nu fel tak sumdawng thiam tak hi niin an sawi a ni. Chu mai bakah hemi Irene Lellawmzuali an tih pawh hi hei Zema bawk din thar venga a thiannu ina an va hmuh hi a ni ta a. Hei hi ani pawh hi sumdawng mi tho a ni a, hrechiang an lo awm leh tho a, ani pawh hianin tiang ang sumdawnna bungraw hrang hrang hi nge dawr hrang hrangah te hian a pe chhawng thin a, a kal kual nasa thei hle an ti bawk a ni. Chung chu an ni a, chuan hetiang ang thil ti duh a tihna chhan taka hi police te leh thuneitute hianin engmah chiang zawkin an la tarlang lem lo a, amaherawh chu a rapthlak leh mai a, hemi Pi Lalhmingthang hi thihna chungchang hi vawiin lama thil thleng a ni a, a bikin Sunday Pathiannia thil thlengah chuanin mite mipuite a bar theih hle mai a ni. Pawh ni se hemi chachin tharina a rawn tarlana hi kan chhiah chhunzawm phawt ang a. Chuan a hnuah kan sawi chiang leh dawn a ni. Home Minister K Sapdanga chuan hun rei lote chhunga Police te hnathawh chu fakawm a tih thu sawiin thil awm dan erawh vanduai thlak a tih thu a sawi bawk. Tualthattu a puh Irene Lelawmzuali hi mi bungrua lah a dawr danga pe chhawng leh thin a ni. Hetih lai hian Tuikual South All NGO chuan thuchhuah siamin ni 60 thla thum 2024 inrinni zana chhiat an tawh chungchangah Mipuite chi ai lova boruak sosang zawnga che lo turin leh in ngenna a chhuah a, buaina chawk chhuak zawnga engmah ti lo turin tuikual sat mipuite an inngen tak meuh tih an thuchhuah chuan a tarlang, a rawn ti a. Social media lamah pawh boruak sosang zawnga che lo turin mipui insum turin ngenna an siam bawk, a rawn ti a ni. Hei hi tuikual South All NGO te hi an thuchhuah hi pawimawh hle mai a ni. Tiang hi rawn tih vat hi ngai a nih loh chuan Tualthah chungchangah chuan a case a lian a, a rit hma a, mipui thinrim a bikin Pi Lalhmingthangi chhungte, a cousin te unaute thinrim khanin hemi tualthattu hmeichhia hi an lo an lo sawi sa hrep ang tih te pawh kha thil awm thei a ni. Tiang ang thinrim tawhah chuan insum te hi har tawh a, pawh ni se tualthattu a puh hetianga a tualthahna hmanrua nena chem nena an man thei hi Mizoram Police ten Hun rei lote chhunga an han ching fel thei hi an fak awm hle mai a ni. A bikin Home Minister Pu Kesap danga pawh hianin a fak a phu hle bawk a ni. Tichuan engtin zel nge Irene leh Lawmzuali hi thuneitute hianin eng ang thu buai nge an awrh tir dawn a, engtin nge an hrem dawn tih erawh chu Zonet News ah te, chanchin thar hrang hrang ah te khatiang ang chi news angah te an rawn puang tur a ngai ela. Engpawh ni sela PV Lalhmingthangi hetiang anga chhiat an tawk hi an leinat awm hle mai a bikin Mizoram hmun hrang hrang atang te pawn a rapthlak an ti a, an khawngaih a an leinat hle bawk a ni. A bikin tunlai boruakah phei chuan hei Mizoram chhung a bikin Aizawl khawpui chhungah ngat phei chuan tual thana kan tih te leh ruang chhar nel nawlh tih te hi a tam hle tawh a, hei vang hian fimkhur hi ngai kan tih kha video hmasa lamah te pawh kan sawi tawh a, hei tunlai boruakah phei chuan hnam dang kan tih ang chi a rawn tleh lut dul dul tawh a ni Mizoram chhungah phei chuan. Chulai kara hetiang Mizo leh Mizo ti mai ang tual chhung mi leh sa lutuk te inkara hetiang an thleng ngat phei hi chu a bikin Aizawl khawpuia mi cheng te, Aizawl mipui te a thawng nasa hle mai a ni. Chutiang chu boruak a nih nuk tawh avangin Mizo mipui te kan fimkhur a ngai hle mai a ni. Ka hmahni lawkah pawh Saikhama kawnah tikhan class ten zirlai kha Chemte vih a ni tawh a, an exam lai khan khatiang thil ang kha thil hi tunah a thleng chho zel mai a, chuvang chuan Pi Lalhmingthangi tawh ang chi hi an tawh chho zel loh nan khan fimkhurna chikim a fimkhur hi Mizoram mipui a bikin hemi video lo en tute kha chu fimkhur turin kan inchah mawlh mawlh a ni.